Pu Chairman, Party President leh OB dangte, kan mla zawm tak tak te leh kan Board Chairman te leh zpm a ka thawhpui tangkai tak tak te a hmasain Mizoram KVI Board tin chibai kan buk cheu a. Vawiinah hian helaia hun min han pe hi ka lawm hle a, chutih rual chuan kan Chief Minister thlenga an lo dinna leh thu benglut tak tak min lo fah tawhna hmun a nih avangin enge ka sawi ve ang tih erawh chu ka ngaihtuahna a riak nasa hle a. Hei Pu Muante te Pu Siama ten duhsak takin helai programme duangtute hian kar hmasa ni khat thawh tan zawk kha hun min rawn pek chu a ni a. Amar chu keimahni chhungkaw lam thil avangin min sawn sak rawh u kan ti a. Min sawn sak rawh u ka tih kha eng hun nge phei chu ka sawi chuang lo va, anmahni kutah ka dah a. Tichuan, enge kan tih kan phone dak dat a, nilai velah khan tichuan vawiin atana thusawi tura min ruat thu kha min rawn hrilh a, chuta tang chuan a delh an ang reng viau mai. Hei kalphung thar a Mizoramah a sorkar tha te dina kal turin hunser hmangtuin a sawi ang khan mipuiin beiseina sang tak nen min thlang tling a. Keimahnia pawh rinna an nghal viau a, chutiang a nih lai chuan theitawp kan chhuah hi a pawimawhin kan hria a. Tichuan Minister te leh kan mla dangte hmalakna leh an sulhnu te ka thlir thin a. Ka lawm em em na chu an hmalakna chungchang thu hran ni sela, sulhnu pawr, sum leh paia hmingchhiatna leh eirukna khatiang zawnga demna tur awm lo nia ka hriat avang hian ka lawm em em a, kei pawh chutiang tum ve mi ka nih avang chuan hnung zui tur ka nei tha hle mai tih te ka ngaihtuah thin a. Amal chu vawiinah hian a pate deuh han din chuan a a tawpa minister lam an awm loh chuan kan thawl deuh awm mang e tih ka ngaihtuahna khan a awm a, mahse vawiin a rawn kal te hei seat awl lutuk bik lovin helai an rawn luah khat hi ka lawm hle mai a ni. Tichuan hei KVI board chairman ah min han dah ve a, tichuan nikum February a thla Atang khan he chairman office hi kan luah a, eng ang nge, engtia thawh tur nge, enge a tih thin pawh hre lovin blind takin kan luah ve a. Tichuan office ka va zawm ni te chu a min lo dawn sawn dan te min bar a khaih hle a ni. Chutiang chuan kan ti ve a, office a kan thu te kha inhmeh hi ka inti lo reng reng a. Kei chu uaime hruaitu thin a ka nih avangin ka rilru kha office a file nena han thu tur khan inhmeh ka ka inti lo khawp mai a. Tichuan chairman lo ni tawh list kan thlir a, an hming tawpah IAS te, IRS te, Minister te, ex Minister te, mla te a lo inziak thluah mai a. Kei ve kha chu ka hming tawpah khan engmah ziah tur a awm ve lo va, ka hote hnenah ka kg zat ri ziak ve mai rawh u te ka ti a. Chutiang chuan a tawp an awl bik kha hmuh nuam chu ka ti lo viau mai. Chutiang mi minaran chairman ka nih avang chuan enge ka tih hmasak ang tih ka ngaihtuahna Pathian rawn chungin ka ngaihtuah ta a. Mizoram chhunga KVI in ram an nei leh thawktu kan neih te ka tlawh chhuak hmasa ber a. Chutah chuan ka thawh tur ka hre thei ang a tih ngaihtuahna nen mah mitah te Lunglei, Serchhip Champhai, Khawzawl leh a Saitualah te Khawthlangah mah mitah te Kolasib-ah te ka kal ta a. Tichuan. Chuta ka zu thil hmuh chu kan thawktu pakhat chuan Pu Marem, KVI nihna tak tak hi min hrechiang la chu min bansan leh duh ang a ti a ni. Mahse chu tawngkam chu ka thil hmuh te nen problem harsatna ngai lovin challenge ah chona ah keimah a thawk ve tlat mai a ni. Chutichuan ka tih thei a tam lo ang. Chuvang chuan ka pun der leh ka inngahna ber tur chu Pathian a ni tih ka hria a, a kutah ka inkawl tir thin a, hmanrua a lo nei zel mai a ni. Tichuan kan ram te chu a thenin a an lo kan lo cho awm deuh bawk a niang KVI han tih kha biga 37 chuang an lo hleh thlak sak te tin kan ram KVI pass chhunga in lo sa te tin a ram fit 20 zet mai lo luah te kan hmu ta a. Chutah chuan engtin nge ka tih ang? Ram min la zuah chin te tal hi chu a department changtu minister hnenah ka kal nghal tawp mai a. Board chairman ka nih chhung hi chuan he ram hi chu hlehthlak emaw eng emaw atana tih hi ka phal dawn lo a nia ka ti tawp mai a. Chuvang chuan chung rambuai zawng zawng chu Pathian zarah leh Min pui duhtute avangin tunah chuan kan ching fel thaw khat a, ka lawm hle a ni. Kan teh fel tawh a, kan han teh tak tak chuan kan ram chhung lam fit 20 te kha kan lo zuam awm bawk a ni maithei. An ramah an lo teh a, mahse a dikna tak tak joint verification nena kan han tih chuan a lo chiang lang mai a ni. Chutiang ang dinhmunah chuan kan han ding chho a, tiang chuan thil a lo hnawk a nih pawhin kan hnua lo la awm zel tur atan chu hnawk chu hnutchhiah tum lovin thei ang tawka chin fel sa in hnutchhiah ang kan ti a, kan officer te an lo fel bawk a, tiang ang chuan a document office lam leh a taka ti turin hma kan la chho ve zel a ni. Tichuan. KVI hi enge a nih enge maw in thawh ve tih zawhna hi ka dawng hnem khawp mai a, a ni bawk em aw? Tun hma chuan a hming a lar thin alawm. Saituala te fu te an lo ti tawh thin a, tung te an lo her tawh a, KVI loan te kha lo lar si a. Tunah erawh chuan a hming hi khawi lai nge kan office enge kan thawh tih kha mipui hrilh a lo ngai a nih hi tih kha Vawiin ka rilru lian ber chu a ni ta a ni. Kan ram chhung thil lam han sawi vak ka tum lo va, keimahni KVI hian enge a tih a, enge a tangkaina leh enge a hmachhawp tih laia kha hrilhfiah ka tum ber a ni. Mizoram KVI Board hi The Mizoram Khadi and Village Industries Board Act, 1982 hnuaia din niin ni 20 thla thum 1985 President of India in consent a rawn pek chumi behchhan a din a lo ni ta a. A din chhan ber chu Khadi kan tih hei tual tah kut kawih kan neih leh village industry, small scale industries, khang ho kha Commission, Government of India hnuaia hna thawh tur hrang hrang Mizoram chhunga thawh hi KVI Board in a thawh ber chu a ni ta a ni. Chung te chu thalai a tam thei ang ber hnenah kut them thiamna pek, thalai thiamna neite anmahni kuta eizawnna siamsak, Thiamna neite hnathawhna tur sum leh paia chanpuina pek. Helai phei chu a challenging khawp mai a, ka thil hmuh chinah hian mamawhtu aiin hmelhriat tha leh sawi thei ten sum leh pai hi an dawn tur ni lo, an lo dawng nasa ber. A mamawhtu dik tak hnen hi a lo thleng meuh lo. Chumi ah chuan kan hmalakna kan sawi chho zel ang a, tichuan kan hnam kut themthiamna ral mai tur vawn nun leh tih hmasawn a ni ta a ni. Hnang tah lukhum tah kan tih te ken hemi hrui hnang lama thiamna kan pi pu tena an lo neih kha thil hmasawnna lo kal hian a ti ral mai dawn a, chumi vawn nuna chu kan mawhphurhna a ni a. Saw laiah Zemabawk sirah sawn Multi-Disciplinary Training Centre kan nei a, saw saw inhmuh hunah chuan kan hnathawktuten an themthiam zia in rawn hmuh ka ring a, vawiinah hian lukhum parh min tihsak ka rawn keng lo a, ka keng ang ka ti a. Kan Chief Minister in nikum Independence Day a a khum a kha kan nautena an tahsak a ni. Kan chhuang hle a ni. Chutiang chuan Mizoram KVI Board Nihna tak taka hi Corporation PSU dangte nen hian min ngaihpawlh deuh lek lek a, a awm pawh a awm a ni. Sawifiahna kan la hre ngai lo em ai. Chuvang chuan enge a nih? Corporation dangte chu sorkarin Company Act hnuaiah hna pawimawh thawk tur leh share capital pe in, chu share capital chu peipunga chu a peipunna hmanga in enkawla hmasawn tura kal an ni, profit making body an nih chu. KVI erawh chu State Assembly in dan, Act, mumal tak neia a din a ni a, hlep neia hnathawk tur, profit making body a din ni lovin, thalaite mahni kawtkawia eizawng theia chher chhuak tur a din a ni. Tin, a inenkawlna senso, establishment fund, hi state sorkarin a tum a, thalaite chherna senso erawh chu central ministry a department hrang hrang atang fund kan hmuh te a ni ber a ni. Tin, a hnathawh te chu Zemabawkah Multi-Disciplinary Training Centre, tunah chuan trade 11 ah thalaite thiamna pek hna kan thawk mup mup a. Hei 1987 ah Bigali leh point 22 a zauah bul tan a ni a. Chutah chuan Beauty Culture te an ti a, tunlai thalaite duhzawng Hmel that duh chuan rawn kal tawp ula, in rawn kal lam ai chuan in haw lam hmel chu a danglam ngei ngei ang. Tin a dawn leh chuan tailoring and embroidery, hei phei chu thalai hian an lo duh em em mai ni. A seat kan neih capacity let diltu an awm avangin khulam atanga fund kan hmuh aia tam thalai te chher chhuak tur kan ni a tiin tunah chuan kan kalpui tawp mai ni. Tin, Ken furniture lam hi kan kalpui bawk a, Ken and bamboo small article te, carpentry, thing deh thiam te, tin a dawt leh ah chuan steel fabrication and blacksmithy kan tih te kan kalpui a, tin beekeeping, tunlai Mizoram ah thil pawimawh tak mai, mahni a intodelh thei tura Khuaikhawi hmanga training na certificate course te kan nei a, tin sahbawn siamna soap making te, village oil kan tih kan thlai hriak nei her chhuah dan te, tunah hian tung hi her chhuak turin a khawl kan nei ring, mahse mimal kan lo chher chhuah tawh. Kan dip dawn a kan hriat avangin kan ti duh lo mai mai a ni. Then spinning and waving han loom te, hemi Burma loom an tih India loom hei puan an tah tluk tluk a hei ka hak ang dek chhuak tur hian an thawk mup mup a ni. Then bakery leh bakery and confectionery lam te khatiang kha training kan kalpui a. Henga train chhuak te hi Chief Minister Special Package te hian han hlawm phei ila chu an thiamna ringawt an chhuahpui a, bul tanna kan pe thei si lova, an tan a va hlu dawn em? Chutiang thiamna nei chiah si lo te a dawng thei tute nge niang tih te ka ngaihtuah thin a, chu chu ka ngaihtuahna he training centre atang hian kum tin mi 300 atanga 400 kan zirtir chhuak a. Tunah hian he training centre ah hian mi 4125 heta tang hian certificate Central Mumbai atanga All India valid certificate neiin an inzir chhuak tawh a ni. Tin, mahnia kum khatah tunah sawn August thla atangin an tan a, December velah zo turin trade hrang hranga kha a course a inang lova, a then thla ruk te, a then thla khat te, that thla thum te, Thiamna pek an nih hman hun chhung awm kha a course rei zawngah chuan a ni ber a ni. Chutah chuan Zemabawkah sawn home a awm a, home ah chuan tute nge awm kan hre vek awm e. A, in lo mawt chhuak ang tih hi ka hlau khawp mai, ka thusawi hi hei bak hi chance ka nei leh ang tih hi a hriat theih tawh lo va, thahnem ka ngai ve khawp mai. Pu Thazuala te chance nih an neih tawh laiin keini vawikhat kan han nei a, mahse, Ka kha khati lama sawi ka ni lo a, ka lawmpui a ni. Thahnem an ngaihna puang chhuak thei tur helai an awm kha. Ta chuan hawla home a an dah te kha an course an awm chin zova chhuah ngawt lovin anmahni enkawltu te nen Zemabawka training centre ah chuan zirtirtu pahnih leh home a awm mi 25 te chu an lo in register thlap a, thiam thil an lo zir chhuak ta. Ka va hmu chu ka lawm em em mai ni. Ni e. Ruihhlo ngai leh eng emaw te home ah kan dah a turu. Home a an awm chhung course a zawh hian a course a zawh a kan chhuah tir thin a. An kut kawia eng emaw thil hlu an han deh chuah income an han nei ve na tur thiam thil nei lovin a ngaia relapse leh hi a awl em em a ni. Chuvang chuan ka rilru a thar ta TNT ah ka kal a, handloom tam deuh an lo nei a, a raw material leh a zirtirtu an lo nei lova, chute chu nakinah ka rawn sawi tel dawn a ni. Chuvang chuan Pirinpui kan Health Minister hnenah ka kal a, tuna Hulhliap Short Stay Centre atanga camping chhuak te khi tangkai takin thiamna i pe ang aw tiin kan sawi dun tawh a. Chu chu sawlai tangkai leh zualna tur a ni. An course an awm chin a zawh a chhuah ringawt hian simna tak tak a keng lo. Tin, Prime Minister Employment Generation Programme, PMEGP, hi ngun deuha ka sawi hi chhiar mai ka duh a, sawi chu chu kan hriat tunah hian hand holding ina a ei ber tur a nih tak tlat avangin hemi hi KVIC Commission leh KVIB keini leh DIC District Industry tena kan kalpui lai hi han holding ina a ei tur a nih tak avangin chumi kalphunga chu zawhna a tama han sawifiah kan duh ta a ni. Hei thingtlang leh khawpuia cheng tha lai mahni kut ke a ding tu sorkar hnathawk lo te puih leh dawm chhuahna tur scheme a ni. A tha em em a ni. Thingtlang mite tan cheng za an bank atanga an puk chuan cheng 35 margin money subsidy a puih tur a ni. Khawpui urban thalaite erawh chu tlemin chu ai chuan 10% in a hniam a, 25% cheng za an puk chuan cheng 25 a puih tur a ni. Chulai chu a hlu khawp mai a. PMEGP loan la te hnenah loan an lak pumpui 25% khawpui leh 35% thintlang mite chhawk zangkhai nan bank kal tlang a, bank kal tlangin margin money subsidy pe in an account ah thun sak thin a ni. A khas a tih hi chuan kan rinawmna hi a enge ni a tak tak hian thil kan hmang lo ang tih hi a la awm thin a. Chutah chuan PMGP loan han holding ah min thlang ve a, bank ka va dawr a, an lo ti lo va, an tih kan vui thin a ni. Helai tak hi a chhan leh avang ka rawn sawi dawn a ni. Cibil score an ti a, bank ah loan kan lak dawn chuan tun hma chuan bank, state bank ah ka lak dawn chuan bank dangah loan lak barulh loh ka nei em tih hriat nan Ka thiang a ni tih hriatna no due certificate kan la thin a ni. Tunah erawh chuan kalphung a lo danglam tawh a. Chutiang chuan hemi a chu certificate ah chuan induhsakna a la awm thei tlat. Hmelhriat te loan eng emaw nei reng si kha no due certificate lo pek palh kha a awm thei. Tunah erawh chuan kalphung hi a lo tha tawh hle mai. Bank leh financial institution te hian loan an pekin online a record record zel a ni ta a. Bank in loan an pek dawn chuan CIBIL score enna site ah loan dil tute details, pan card te, voter ID te, Aadhar card number te an han thun lut ta a, chuan loan dang an neih leh neih loh, an ril that leh that loh te a lo lang nghal vek a. Chuvang chuan a vuia te kha vui thei kan ni lo mai thei. No due certificate a ni tawh lo va, kan internet hian a rawn pho chhuak bank dangah loan rulh loh due eng emaw liability lo neia te kha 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 a lo ni thin a. Loan dang an neih leh neih loh, an rul that leh that loh te a lo lang ta vek a ni. Loan la tawh rul tha lo an nih chuan an CIBIL score kha a lo tlem ta a. Tichuan bank hrang hrang te hian loan an pek ngamna score point kha kha CIBIL score kan tih ah point ramri an nei vek a. Entir nan mark, CIBIL score point emaw mark emaw 150 tal han score pha lo kha chu hetah hian eh loan kha khawlah a process a process theih loh tawp mai a ni. Min lo tihsak duh lo a ni lo. Khamina CIBIL score 650 han pel lo kha chu a process thei lo. Chu chu bank a thawk te ina min hrilhfiah dan a ni. Chuvang chuan khalai kha kan chian a ngai. Thalai sorkar hnathawk lo kum 18 atanga kum 80 inkar te mahni kawtkawia ei zawng eng eng emaw zatin PMEGP leh a kentel margin money hi an chhawr tangkai a, eizawn a ngelnghet an nei phah an neih phah a ni. A nih leh PMEG a P ah chuan loan amount engzat nge lak theih hei kan chian a ngai. Manufacture thil deh chhuahna ah hian nuai 50 thleng a lak theih a. Thingtlanga mite pei chuan nuai 50 manufacture atan PMEGP loan a lak chuan a thlawna a rulh sakna tur margin money kha nuai 75 an dawng dawn tihna a ni. Chuvang chuan mi rinawm lo tan chuan rinawm lohna kawng a awm leh tlat kan sawi zel ang. Tichuan service sector-a tana loan puk duhte tan a loan amount kha a tam thei ang ber kha nuai 20 a ni. Mizo thalaite hian loan kan lak dawn hian kan rilru tlema kan her ngaiin ka hria. A lak theih tam thei ang ber hi kan tum ringawt a. Pakhatah chuan a margin money ken tel kha kan it vang nge. Mahse khami ai chuan tlem zawk atanga han in din a, a second loan te pawh beisei chho leh kha a fuh zawkin ka ring. Chulai chu a ni a. Chuti chuan enge document thil tel ngai? Aadhaar card, family ration card, passport photo, bank passbook, education certificate, pawl riat pass chin tan kan tih kha dil theih, tribal certificate, residential certificate, project report, experience certificate, EDP, project report hi a siam thiam lo tan chuan KVIB ah khuan project project section kan nei a, PMEGP project hi an lo siam sak char char. Tunah han holding a an thlan Finance Department atang hian project lo siam sak tur 65 ka hriat sual loh chuan kan dawng tawh a. Chuan bank ah hian project 35 nge thum thum a danglam reng a ni tina kan nauten an thawh hian bank ah kan forward tawh a ni. Chutiang chuan tangkai takin a sir kil khatah hian kan lo thawk ve a ni. Chutiang chuan tin engtia dil tur nge thingtlanga mite tan chuan KVI board ina office kan neih te, KVIC na an neih te, industry atang te hian a dil theih ta a ni. Kha ka kan hriat a pawimawh awm e. Tin, khawpui AMC huam chhunga mite tan hian DIC leh KVIB leh KVIC kal tlangin a dil theih bawk a, hei hi hriat a pawimawh e. Tun thleng hian planning atanga han holding hnuaiah helai ka lo ziak a nih hi. PMEGP loan dilna KVIB ah project 65 kan dawng tawh a, project 36 bank ah forward tawh a ni. Heng progress partner te hian loan amount La tla vek se nuai 1399 an la anga chumin a margin money a ken tel tur chu nuai 419 leh pawisa 80 a ni dawn a ni. A ni leh Mizoram hian margin money kan tih chu engzat nge central atang hian MSME atangin kan rawn tawh state tin hi allocation an rawn siam a project chuti zat an rawn ti a. Chu chu district ah district in bank ah project an lo pek tur loan an lo pek chhuah tur a kha an lo sem ve leh thin. Hei kan lo chhinchhiah atan sum hi mang dik ila chu maw kan ram hi kan kang tawh ang hnun deuhin lo ngaithla mah teh u. Pawisa hmuh tam ringawt hi hmasawn nan ilo hman dik hi lo ni zawk. Sangni 21 ah khan Margin money Mizoram in a kan dawn chu KVIC leh DIC leh KVIB ah sem leh zel ni kha kha kan lo hriat thiam nan nuai 2893 a ni. Chu chuan project 1108 a siam thei a ni. 2022 ah khan nuai 2142 margin money ah pek tur kan lo dawng a. Project atan khan Project 897 a siam tur a ni a. Ten 2023 ah cheng nuai 1899 project 618 project pakhat hian employment pariat mi pariat an chhawr tur a ni. Chuvang chuan hei hman dik ni se kan ram tha lai hi a ti lutuk a, thaw tur nei lova awm tur kan niin ka hre lo. Chu chu a pawimawh lutuk. 2024 ah nuai 1750.6 kan hmu a, chu chuan project 639 a keng a. Kumin 2025 ah hian nuai 769.91 project 276 a ni. Chutah chuan khati zat a vaiin margin money nakum 2026 thleng hian hei hi kum nga chhung atana allocation hi tih a ni a, a bak engtin an kalpui leh zel ang erawh chu thu thar a ni dawn a. Chutah Mizoram in a margin money tur kan dawn zawng zawng hi nuai 9521.51 a ni a. Project 358 employment 3711 siam chhuah theihna kan dawng tawh a ni. Chutiang chuan Chairman kan ni ve ta a. A nih leh Bank atanga PMEGP loan la te hian an hmang dik em tih kha hriat ka duh ta tlat. Chairman dangin an tih pawh ka hre lo, ka aa bik a niang. Chutiang chuan ka tan ta tunan project 30 ka tlawh tawh a. E, ka thil hmuh chu maw? Kristian ram kan inti a, kan inngaihtuah nawn a ngai khawp mai. Israel fate Pathianin a hruai lai khan Jericho kulh ropui taka hneh hnuah ai khaw te reuh te la thei lovin an mual pho. Joshua-na puan a pawt thler a, a pua a upa te nen leiah bek siin chawhngeiin An lua vaivut khum phulin an awm a nih kha. Pathian chhanna eng nge? Lalpa heti chuan i hming hi khawvel atan i hming ropui tak hi engtin nge i ti ang? Israel fa Aigupta ram atangin i hruai chhuak a, kan hming i thai bo ni dawn asin. Kanaan hote leh heng lai rama mite hian an hria ang a, min rawn hual mai dawn asin. Pathian a dim a ni. Mahse Pathian atanga chhanna lo kal chu tho rawh. Engatinge i bawhkhuh? Joshua bung sawm kha lo chhiar rawh le. Israel fate hian hluihlawn thil an la a nih hi. An ru bawk a, an zep ru bawk a, an thuk ru bawk a ni. Hluihlawn thil hi in deh ral loh chuan in zingah ka awm tawh lo vang. Kan Pathian in a ti tlat. In hmelma in ngam thei lo vang. Kan ram hian kan hmelma hi kan ngam em? Kan zingah Lalpa a awm lo em mi? Ngun deuhin ngaihtuah ang le. Chuvang chuan kan Minister emaw tu emaw va dem hman kan ni lo, mahni theuh a kana sualna avanga luilawn thil maimaw puan leh tangka rua leh rangka chak a lo lak avang khan Israel fate an tlawm. Kan Pathian hi hmuh hmaih nei Pathian a ni lo. Vawikhat chu Champhai tlangval an insual a, a lian zawk khan a te zawk kha a hneh reng reng lo mai a, a thiante than a lutuk a. E, khai a hming em chu ka sawi lo vang a, enga ti nge kha mai mai hneh lo an tia, a zak hnuaiah khan jacket lian a ha a ar ruk kha ti khan a lo zak ziah, khami tlak hlau chung khan a lo bei ni, hneh ngaihna awm lo reng reng. Chuvang chuan thil hlui hlawn thil zak kep chung hian maw kan ram hian enge kan thleng ang tih hi ka ngaihtuah a ni. Tu emaw dem loin mahni kan in en a ngai. PMEGP loan ah hian kan sawi ange aw. Nuai 50 in a ken tel chu margin money nuai 70 leh 90 ni tiraw. Zirtirtu ten an lo la ka hmu. Engatinge hei hi lak i share a ni lo. Thalai mahni kut kawi ding sorkar hnathawk ve lo te intundinna tur a sin. Kan harsa em alawm. A nih leh i zirtirtu hna nge i duh zawk? Tunin thu buai a la duh ila chu a buaithlak ngawt ang. Tin, bank ah nuai 50 pek tur mi pakhat an lo process a, ka hre hlau a, ka kal nal nal a, bank manager ah hei hi en rawh, car tha ber ber te nen dawr eng emaw zat a nei a, nuai 50 PMEGP loan i pek chuan margin money nuai 79 a keng tilang a uih awm lutuk a mamawh lo. Thalai tam tak CIBIL score a an teh avanga nei thei lo an awm. Chuvang chuan heng mite chanvo hi la hek dawk lo pe suh ka ti tawp mai. Pakhat phei chu maw mak in ti ngawt ang. Bank a sawi lo vanga assistant manager in zu lo la a. A thianpa hming hawih in Chu chu heng zawng zawng loan la tu leh an lak zat zawng zawng hi record ah kan nei vek, a rawn lut vek. Chumi chu voice record ka nei vek tunah hian a nih leh eng zat nge a pek che ka tia, 10,000 min pe ve ti. Chutiang chu kan ram kalphung a ni, siam that tur hi a va tam em. Kan minister te chauh a ni lo, kan zavai hian tih tur kan nei. Chu chu a ni. Te National Scheduled Tribes Finance and Development Corporation, NSTFDC, an ti a. Sangkhat zakua sawmkua kua pakhat kua hnih leh sanghnih sanghnih pakhatah khan KVI loan an tih kha Sorkar hnathawk lo te puihna tur kha Vaibel chhe 73 Minister of MSME atang hian kan lo hmu tawh a ni. Mahse khang dawngtu kha party induhsak nan an lo kalpui a maw? Tunah hian kan nauten ngaihdam thei ni lo a interest a tam si an ṭhing ngat ngat a. Chuan chuan nuai zakua leh Nuai zakua leh tih vel an ṭhing nuai zakua 84 a kha kha ka sawi vek lo ang an ṭhing chhuak tawh a. Mahse tunah hian khang mi ngaihtuah chiang lo a hmanah an lo tih kha maw? An tu an fate hian leiba in an thu a ni. A pawi lutuk. Chuvang chuan thil ngaihtuah chiang mang lova mahni remchang kan nei avanga kan tih mai mai hi maw? Pakhat phei chuan Ka pa loan la tu hi a thi daih tawh a, kaih kan in hi hralh mai rawh u a ti. Chutiang dinhmunah chuan chhang thar te an dintir mek. Vawiin a chhang tha lai te erawh chuan chhang thar lo kal tur te tan leiba hnutchhiah lovin ro thil heng sum lo kal atang hian i hnutchhiah ang u. Chu chu kalphung thar a ni dawn a ni. Chutah chuan June thla thlenga kan bat zat tunah hian Hemi inba hi NSTFDC hi one time settlement min rawn offer a ni. Hemi in zawh chuan a dang in la leh ang. Ka la chak khawp mai. Dik taka a mamawhtute hnena han pek hi ka chak lutuk a ni. Chu chu min dah ve chhan pawh a nih ka ring a ni. Mahse tun hma leiba khan min la dal tlat si a ni. Chu chu kan sorkarah te pawh Ka thlen tawh a, enge a an dawn? One time settlement chu min settle sak chuan a dang kha a pung hi a tlem lutuk. Kum nga chhunga rulh tur ania four, 5% chauh a ni. Chutiang chu mahse duhsak zawng te leh a tak tak a hmang si lo hnenah a pawizia chu maw self help group leh mimal an duhsak zawng hnenah an lo pe a. Self help group an han pekah khan a hlawmin an pe a, self help group chu kan hre vek a. Pakhatin a lo puk ve kha rul zo vek mah se, Self Help Group member a hlawm a puktu a dangin an ngaihtuah chuan interest a pawn interest a ni zel a ni. Kei chu ka rul zo tawh a ni lo. Midang rul ve ngaihthah avang khan interest a awm zel. Chulai chu a pawi lutuk, thil ngaihthah hi a pawi lutuk. Chuvang chuan thil hi i ti mai mai lo ang u. Chunglam mit chauh pawh a ni lo. Thin hrehawm tak tak hi kan hmu hnem a ni. Hun a va kal chak em. Tin, helaia karah hian mi rinawm pakhat tawng mahni office a lo kal a, a hming pawh kan sawi mai ang a, John Lalrinchhana Khuangleng tlangval a ni. Chu chu Pune-ah Spicer College-ah BBA zir chhuak a ni. Khuanglengah haw a ar a vut tlat mai. ICICI Bank ah te State Bank ah te hna a hmu. Mahse chu ai chuan thalai te tih hmuh tu kan ram enga ti nge artui phai artui ringawt kan rin tih theih ka nei ang a ti a. Tah chuan Lake Horns a tui tam hi a chah chhuak ngat a. Tunah hian 10,000 leh tih e 1090 a vul a, nitin artui 1004 a thar chhuak. A hmuhnawm lutuk. Chu chu cheng sawm pawn a hralh thei lutuk. Mahse cheng riatin khuang leng leh a piah lam bak ka la thleng thei lo. Tunah hian Progress Partner atana thlan a ni a, PMEGP loan kan pek chuan ar hi 3000 vel ka la ka la chhuak dawn a ni a ti. A project a hmuhnawm lutuk chu chu a ni. Thalai te hian sorkar hna ai chuan midik tan chuan he han holding ah hian Dinchhuahna awm a ni. Kan ram mamawh chu nangmah hi i ni ka ti. Darkar thum vel ka office a lo leng a kan inkawm a, ka rawn haw chho hmasak berah Khuanglengah ka rawn tlawh ang che. A tum chu maw heti hian lo ngaihtuah mah teh u, a va challenging em maw? Mi pakhat John-a BBA chuan ar a vulh kha an nuih zat a ni. Phai rama lehkha zir chhuak meuh ar i vulh ta mai mai an ti a. A vulhtute chu a project ah buang kawngah an hruai a, a income thla khatah nuai khat leh singli vel saving a nei. Artui 10,000 chuang a thar zia pakhat cheng riata hralh chuan kan chhut thei vek. Nikhata expenditure engzat nge i neih? Sangni zasarih atanga sangli vel chu mahse sangli zasarih vel saving ka nei a ti. Puma rem lo kal rawh khuang lengah in ka sa ve tawh sin. A rilru dik zia chu maw? Bawng vulh tui em em. Mahse langsar si lo an thlan ve ngai lo kha. Bank pawhin a CIBIL score nei ve si lo kha bawng pathum ka lei sak dawn a ti. Chu chu a ni mi tum chu. Kan ramah hian thil pakhat ka ngaihtuah a, company manager pakhat hi a kal a, sweeper pakhatin manager manager mahni youtube ah ka hmu a ka rilru a bet tlat nia. Manager lo ding teh thil pek kha a rawn keng a hei hmanah ka fanu pasal neih dawnah min puihna avang ka lawm em ai ka peng che ti. Manager kha hawi a khawp mai enge kha sweeper kha a puih A ngaihtuah chhuak ta a, a fanu pasal nei tur kha Benga a thawhpui te, company a thawhpui ten an rawn hrilh a, cheng sing khatin pasal a nei senso tur kha a lo pe a lo ni a. Mahse chu nu chuan khata a dawn dik taka sang khat kha manager chu a rawn pe ta tlat mai. Tah chuan an ngaihtuah ta a, engtin nge tunlaia kan tih dan taka an han inchhui kir ta tak tak a, a hnuai thawktu hnenah sing khat Kha pasal nei tur hnena lawmpuina a hlan si a, ngati nge a tak taka pasal nei khan sangkhat chauh a do? Enge maw zat a ei a, chu chuan a pawisa hlana khan a hnuai mi a hlan chhawng leh a, enge maw zat a ei leh a, a tak taka manager ina a pek puih a duh singkhat pe ngei a hriat khan sangkhat chauh a dawng. Project hi ka en thin kan ram hi tiro chuvang chuan tih tur hi kan nei a ni tih lai kha a hun a kal chak sia kan sawi zel ang a chuvang chuan keimahni pawh hi mite entawn tlaka kan invawn thianghlim hi a pawi maw khawpin ka hria a. Tin, a dawt leh chuan KVI hian PM Vishwakarma kan ti a, Central Ministry hrang hrang Ministry of Finance, Ministry of Micro, Small and Medium Enterprises leh Ministry of Skill Development te intawm programme pawimawh tak tak kun themthiamna MDTC ah sawn lumet mek, puan hrui mek, an skill kha Develop leh zual turin training an rawn nei thin a, chu chu a thlawnin khawl tha tak tak te an dawng thin. Chungte chu kan kalpui a, pakhat leh chu smart project Samart project kan ti a, Ministry of Textile, Government of India nen MOU kan sign zo chiah. Chu chu eng nge ni? Chutah chuan hemi nuai hian thalai kum tin mi sanga Textile kal kaihhnawih trade chi hrang hrangah training pekna tur scheme a ni. Hei hi approve kan ni tawh a, KVIB chu. Tunah hian Aizawlah leh Lungleiah kan kalpui anga thalai sanga thiamna pe turin khulamin Ministry of Textile in a fund zawng zawng an rawn tum dawn. Chungte chu dik taka kan hman chuan kan thalai ten malsawm nan dawng ang. An holding nen kan suih fin ang. A dawt leh chuan Beekeeping Programme, National Bee Board-ah March 11 khan project ka siam tir a, ka theh lut a ni. Mahse, satel chuanin kha file kha a kal a. March 11 a ka theh luh kha July ni 29 a chhuak thei tawk. Helai system hi a vei awmin ka hria. Mahse, an rawn pass tawh a. National State Level Screening Committee ina chu project chu a pass. Nodal Department ina min pass sak a ngai tlat. Chuan chu kan tia chu project chu a hmin tep a. Project chuan ken tel pali a nei a, pahnih chu tunah min rawn pawm tawh pahnih erawh chuan sawt. Eng emaw zat a khuai chungchangah kan hmalakna te ka zawm phat khan mahni tih tiin tlang hran hranah an ti a. A nge kaw ka lo kaw la bur emaw eng eng emaw bur pawhin ang lo sangkhat emaw An hralh tawp a, ka rilrua ka lian em em chu processing plant hemi hian kan siam ang, khuai zu kan la khawm ang a, kan process ang a, a bottling nen, labelling nen, branding chuvang chuan hei hi kan ti ang a, khuai khawitu te hi kan promote ang, chu chuan a production a ti pung ang a, kan ram hi 2077 ah hian India kum za hian National Bee Board in Khawizu a thar hi matric ton engemaw zat a tihpun a tum a, chumi lehkha chu hma ka lak theihna turin kan Chief Minister in lehkha ka hnenah min rawn pe a, tunah hian kan ti tawh a ni. Te chumi bakah chuan kan Chief Minister Rubber Mission nen hma la rawh u a ti a, project kan siam a, chuan chu tunah hian kan kalpui mek bawk a ni. Awmze neia thil hi kalpui a ngai. Tena dawt lehah chuan Urban Heart kan ti a, office bulah khuan kan office awmna te khu inhre hlawmin ka ring lo. Aw, Pu Darngaia leh Pu Rokham an awm a, Pu Rokham khawi lai nge in an ti a, Pu Darngaia in bulah a ti a. Pu Darngai khawi lai nge in Pu Rokhama in bulah a ti a. An tha hi na ve em em thin. Khawi lai nge in office an tih apiang a Mizo Fet kawmthlang a tih ziah khu. KVIB bulah Mizo Fet a awm tih tir zawk kan tum a ni. Chu chu. Chuvang chuan eh Hma kan la nasa ve khawp mai a, chuvang chuan processing plant kan tih hunah tin Urban Haat chu tunah hian Central Ministry of Textile ah project lian deuh kan ti a, chumi hunah chuan dawr sawmnga chuang a keng tel anga Mizoram in hmun hran hranah handloom leh eng emaw ni handicraft an siam chhuah hi hmun khatah hruai khawm a, khatah khan chulai atang chuan zawrh chhuah kan tum a ni. Tin a pakhat leh chuan hmanni ah khan India ram state ah Khadi Bhavan hei hi MSME Secretary in project siam turin kan min rawn ti a, KVIB in kan ti mek a, khami a estimate amount pawh a te vak lo. Kan nei hunah chuan kha kha kan ziampui viau in kan ring. Emporium kan nei ve ta khuan thil kan zuar a, National Flag phei chu a zuar tur a keimahni hi empower kan ni. Kha kha authorize kan ni a, car flag te leh eng eng emaw te KVI office atang khuan rawn lei ang che u. A nunung ber atana ka sawi duh chu Handloom Fair a ka kal thin a, kan President in Saituala Handloom Exhibition a tih khan an rin loh deuhin ka thlir dan kha a danglam daih. Pawnah khan Mizo puan mawi tak tak te leh kan hak ang te ip te te kha an ṭhui ka hmuh a ni. Chutah chuan nikum hna sin kutah Champhaiah stall tam tak a awm atah khan an pho a ni. A in ang put put mai an pho chhuah chu a ni leh hei hi a market hi Mizo nu bih thin veng ni lovin a bih thin a ni ngei mai. Bag te pawh Tin heng te pawh hi a market hi Mizoram piah ah Manipur ah tlem te USA ah khang mi bak kha tuna handloom a tam si a Thenzawl ah helai khaw chhung ah a tam si a engtin nge kan tih hlut ang tih kha ka ngaihtuahna a awm ta a ni. Chutah chuan mak deuh maiin Nili ah khan Sawmi Sericulture Department ah Zemabawk an field thlang chu ka tlawh ta a hemi Eri kan tih te Muga silk an tih a lak chhuahna khawl hi an lo nei tha lutuk. Step 12 in a reeling atang khan a la duang a rawn tih thleng a dyeing a rawng ngawi tak tak khan an lo ti chhuak thei. Engvangin nge saw chu kan chhawr tangkai lo ang tih ka ngaihtuahna awm ta tlat mai ni. Chutah chuan kar hmasa khan scientist aw chumi hma chuan kan minister Pu Chatea ka len chilh a. Kan tuna kan handloom a kan thil deh chhuai hlu lutuk mahse a market a zau thei ka hre lo. Phai vai tam tak ho khu a market a hmang turin hma i la ang ka ti a. Tah chuan secretary nen Pi Florence nen lo sawi dun ru tia ka kal leh a Pi Florence nen kan sawi a committee ko ang a ti a. Chuan Central Silk Board a Scientist awm lai tak a ni a. Chuan a Director te, Joint Director te nen Promotion Officer te nen Pi Florence-i office ah kan sawi dun ta a, project siam ang kan ti ta, kan phur khawp mai. Chuta kan siam tur chu Muga Silk hi a lo to bik lutuk. Mutri hnah ei pangang hi eri an ti a, ari an ti a mawni ka hrethiam chiah lo va. Sasua ei pangang hi Oak Tasser an ti a. Chutiang chuan Thingthei mu, Khami zawng zawngah khan nau thak leh bul hnah ring a, pangang hi a ril hi a lo to lutuk, a lo hlu lutuk tih ka hre ta a ni. Sari atan phei chuan mi nei nungte bakin thuam chhawmah an chhawm pha lo an ti. Chuvang chuan chumi huangah chuan engvangin nge kan luh ve lo ang tih ka ngaihtuahna a kal ta tlut tlut mai a ni. Chutah chuan scientist leh promotion officer te handloom fair kan neih khan, Block hruaitute nen kan inkawm a, thil ka sawi zeuh ni. Muga silk hi i ti pung ang u aw, a kawk u ni. A tha lutuk an ti. Ni e ram kan nei sin an ti. Helai Keifangah kan han kal ta a, scientist leh promotion officer eng nge ni project expert ka hruai ta a. Tichuan a Keifang zawin VC nen hetah Mualpheng ramah kan kal a, khilai behbawmah khian a ram to nau thak leh bul a lo tam mai. Chumi bakah chuan a ram to tho muga an tih hlu lutuk sil kha lo awm. Engvangin nge khi khi kan promote lo ang? Project siam ro le kan tih an siam ta mup mup a ni. Chutiang chuan hei hi Assam khuan Khawvel pumpuiah hian India ramah hian he Muga silk hi Muga hi a thar theihna awm chhun a ni. Chutah pawh North East a ni, Assam khuan an ti thin a. Mahse global warming ah a lum lutuk tawh a, Muga silk chu Assam ah a tha thei ta lo. Chuvang chuan Mizoram hi an rawn en ta thup mai. Chu chu advantage ah kan la dawn lo a mi. Ni 23 inrinni ah khan Ekta Mall kan CM in khutah Chawnpuiah khuan Vaibel che 70 a ti ami kha? 100 aw khami zat kha a hawng ta. Chuan chuan India ram state zawng zawng in stall an rawn nei ang. An thil deh chu an rawn pho dawn. A nih leh kan ram chuan eng thil an duh tur nge kan lo pho ve ang ka ngaihtuah ta a ni. Chuvang chuan Mukashilk kan ti ang a, hetah a project kan siam ang a, mumal takin kan vil ang. Khilaia Mualpheng VC ka fawi thum ka phone nawn leh tawh. Tun hmain pangang khawi an lo awm tawh thin a, an hlawh chhin tlin, an hlawh chham chhan, an khawi zel loh chhan kha an hnenah kal la lo va zawt chhuak vek rawh ka ti. Ti mit kun hnathawktu kan ti beidawng hnem tawh lutuk. Chuvang chuan ti beidawng tur ni lovin khilaia a ram to leh a ram tla chhawr turin zir chian a ngai lo. Kan ram climate hian a ngi. Assam ah pawh that tawh loh chuan Mizoram hi a favourite ideal place, ideal climate kan ni ta tlat. Engvangin nge Unity Mall ah chuan chungte chu kan zawr tura kan lo inbuatsaih lo vang. Chuti khawpa an duh si chuan tih kha ka ngaihtuahna a kal ta tlat a ni. Chuan project kan kalpui a ni zanah pawh kan in phone kan in phone kan scientist a phur lutuk. Kan kal zel ang. Khilama khua A lo vawh deuh hunah Mugapangang ho te an that theih loh a, khutah mahmit daiah hmun kan nei, pass fel thlap. Chutah chuan kan sawn ang kan ti a, khatiang khan kan ti dawn a ni. Chuvang chuan KVI hming te reuh te kha a enge ni e tunah chuan a hriat tur a lo ni chho ve ta a, chutiang ang te chu kan han ruahman ve a, sawi a tam a, sawi tur a tam a. Tin bana kaih kan han ti a, hemi ah hian a hlawhtlin a nei ngei turin bana kaiha project siama dawngtute hian tun hnu thalai te thangthar lo kal tur atana lei ban hnutchhiah lovin rothil hnutchhiah turin vawiinah hian KVI hmingin ka ngen cheu a. Tin i chinah khan ka sawi vek lova, bank te pawh khawngaih takin ngun deuhin lo ngaihtuahin a margin money lam hmu tai mai lovin kan thalai sorkar hna kan indaih tawh si lova, mahni kutkawia eizawngte dawmkanna tur hian ngaihtuahna i hmang ang u, kan ram hi i hmangaih ang u, mahni theuhin kan tih theihna Pathian rawngbawlna a ngaiin hma i la sauh sauh ang u. Ngaihthlak a nuam lo maithei ni chin a ka sawi kha, mahse bank lam pawhin Ngati vei ti lam ni lovin kha kha a tha zawngin constructive lam zawnga a thawh ka beisei avangin kha ka rawn sawi chhuak ka ni e. Vawiinah KVI hminga thusawina hun tha tak min pek avang hian ka lawm e.